mihringina kan siam chhuat theilo thil hlu em mai chu kan nun na hi ni ome mase khotlang alo him jok nan le poi khoi tu ten poi an khoi non to lo nan poi rap thlak tak khoi tu ta chu ti hlum an ngai chang om thina mase khovel mun sang han thlir po in hetianga misual ti hlum na hi a thleng khat le thungani mase khovel ramzinga mipui tam na berram chaina chuan mi ti hlum na berata na nei an om tlat maya chu heaven khal tu le achunga om ta hian ni the pb channel clear meka khongein ka video hi milo like sak vela tin ka channel hi milo subscribe sak ve ngei to nia he chaina rama thi na van nan ti mai hi kumsang kha zakwa somkwa pasaria tanga man tran kha nia chaina sarkarin misual ti hlum nana asiamania vo inni thlengin heaven hi misual ti hlum nan an la mangareng thin ni ma se chaina sarkar hian engwangin nge hetiang hian mi ti hlum thin ti in ilo ngai tu mai thaye chaina sarkar chuan hetianga ahmun la a mi ti hlum hal hi mi ti hlum na mun panpui ai chuan angil nei thak zo kani an ti ve tlata tin sum sen sopo atlem zo kani chaina hian kumtin mi sang chuang chu ti hlum zia an nia kumsang khan zakwa somkwa tanga kumsang ni thleng khan chaina a mi ti hlum za thi mi sing khat sang ni ai tam ni in an chuta chupo kongzo na le mipui buaina te spy niarin le ramdanga tanga lu dru ti hlum te chiar tel lowin ani chu wangin chaina chu khovela mi ti hlum nga ber ramania eiruk na wangemo lungin atanga tlan chhuwa wangemo mei chepong sual tum wangemo damdoi lem siamemo wangin ti hlum na order hi adon theya hetiang poi khoi hi an omani chuan an thi na van chuan atlo ngal vat thin ani chaina rama hian ti hlum na order dong reng chu in soifia na hun pe kan nia kumsang ni nulama phei kha chuan mitam tak ti hlum na order dong ngai dam an nei nge ni chaina hoda na chuan mi ti hlum na order dong an om reng in ka hlumemo Jackson hlumemo turania an kap hlum don ani chuan poi khoi tu omna atanga mun hlalote a chuan mi ti hlum na mun chuan siama chu mi ti hlum na hmuna chuan an hruai ta thin ani an ti hlum na hmun chu nasa taka ve na nia a chung ril bera chuan mi ti hlum na lai ber chu amin chumi pona chuan police silai keng te chuan an huala chumi pon lea chuan an local police te chuan an hual le thin ani mase chu tianga mi an ka hlum don chuan sum tam takan se na ngaya tin tha le hruipo an seng viau thin ani an chung te thilai mu du mi pui te chu police ho chuan an lo dan angai ta thina kutpo anin thak fo thin reng ani chu tiang ani awang chuan chaina sarkar chuan ngai to na thar anei ta a mi pui te hna chuan mi ti hlum na van chu aron mel hriat tir ta ni he thi na van hian mi Jackson hlum na man ruwa chu aphura chaina mun then khata chuan mi an ka phlum to ngai lova mi ti hlum tur anom reng chuan heaven mang chau hian mi an ti hlum thin ani mi ti hlum tur an omani chuan mi ti hlum tu pol chu vana chuan chuangin an mi ti hlum tur chu an pan ding ngal thina atlem bera mi pali velin an mi ti hlum tur chu an vamana an ti hlum na tur thi na vana chuan an hruai lut ta thin ani an chet dan zong le an ti hlum dan chu video in an record veka an chet dan zong chu an dan keng ko tu ta chuan an lo mu ve ka ngai ani mitam tak chuan mi an ti hlum hian an taksa a apoimo lai an kalte chu la in thunei tu te hriat lo tur chuan an hral ru thina chutiang ven nan chuan an chet dan zong chu video a record angai ta thin ani an thi na van zinga pakhat chu chaina mi pakhat zongwen na design ania zongwen a chuan a interview na chuan a thi na ven design chu a chuang hlea heaven hi ambulance angmai ania ka hluma ruang top tak nei ai chuan ambulance a thi chu tunge du lawang ti in heaven a mi ti hlum mai chu mi ti hlum na hran pa siam ai chuan a sen so po atlem zoka aran po arang zok ani tin
a thi na van design chung chang chu asoya an sarkar chuan hetiang thi na van hi tha ti ema wangin China chuan hetiang thi na van hi somli chuang la ya omani Human Rights Organization te chuan China ho van chung chang hi lo hria in an soi sel nga la Human Rights Association te chuan China ho chuan mi ti hlum an ol samma ma ani ti in hetiang van an nei teu na chan chu mi ol sam taka ti hlum zel an la tumani an tia mi then khat chuan hetianga mi ti hlum na van nei hi indo pui pahnih na hun laya German ho boruak chetlan thei mobile gas chamber ang mai kha ani an ti ve bokani mi engza chi ange he thi na vana hian China ho hian mi an ti hlum to hriat ani lova mase hewan hian an rama mi ming thang tak tak te po alo tlo nual to ni chungzinga chuan China rama mi hausa ming thang billionaire pakhat yon baujing chu tual tha eiruk le helpol then khat tho puya pu ani awangin ti hlum malo ni to a kumsang ni pasari kumkhan an steta eile in le damdoi lama an director pakhat chuan an rama damdoi hlau omchi alak lu tir wangin hewan hian alo tlo to bokani vo in ni thlengin hewan hian mitam tak chu alatlo orenga an thi na van en kol tu pakhat chuan heng van te hi ramdanga thon chhuwa alani lova ma se an mamu ani chuan minron be pop thei rangang ti in interview na pakhata chuan asoya tu te sarkari na mo he thi na van hi an lei ve lawang ti po asoi thei lawani ole khati zong kha tun tomatan chuan ni le phot mai sela clear tu zong zong te video le a kanin mule theu donia